Chỉ bay vết ule với na thuần thú kan ngai thak tur in chan na chu me chenau pang fel le du om tak Kiara i ani a Kiara i pa ming hi Arnold da ani a an chung kwa hian khote takte a chengin an khobul loka chuan ram hnoi cha tak hi a oma chu ram hnoi a chuan doi thil chi sang sang le ram sa makdang lam tak tak te an omani me chenau pang fel to tak Kiara i hi apa lunglu an fanu nei chun ani a nau pangte ani lain anu hi na takin adam lova an pa Arnolda enkol turin an fanu nei chun chu abaural sanani chuta chang chuan Arnolda chu Kiara i pa ani mai ba ka a thian thaber a engkim a inha na ber aloni ta a Arnolda chuan a fanu chu a mangai hle a atan ingpo ti a huamani Arnolda chu o ti danglam thiam tak ani a meche o le mi pa Peter putar chongdan thlengin azir thiam em a hetianga midang ti hlimna na mi ma a an in phau chwa chang te hian a fanu Kiara i chuan chuang takin a thian ti ne na chuan so kapa ani so alo ti thina apa a mangai ang bokin apa na tho chu aza sakin angai sang hle ani an pa fa chuan an khovel te takte a chuan an hlim ve hle a an in le a che vela te chuan hlim taka nui ri sha tur a om reng ani ma se ni khat chu Kiara i chu na takin adam lo thuta apa Arnold po atishil hai tak setani ti chuan doctor thiam takin aron thlo ta a Kiara i taksa a endik nu a chuan Arnold chu enin doctor chuan hetiang nat na hi mitlem te chavin an laveya chu wangin ati damna kan la mu chuak lavani tuna kan ti thei om chun chu a that chwa le be se chunga nga chawani ati a doctor thu choi chuan Arnold chu a thong hle a fanu chuan a baural san a phal lavani aril ru ipiklu tuk chu an khobula ram hnoya chuan kalin ava chapta a vanlam chu enin pathian chu adem hle a chap chung hian ngatinge ka fanu nei chun heleya ka ro hlu nei chun hi min chu sakitum engwangin nge heng thil te hi iti ka fanu hi min lak sak chuan kumkhwa in kahlim ngai to don lavasin anti a thokle khata bawra ka chuan doi thiam hring vek hi ron in lar thudin Arnold ne na chuan ni e ifanu chu i ne na ta lak baw ani chuan I khovel po atop ton ti na ani chu aron ti a Arnold chaplai chu top chotin doi thiam chu an ena makti tak hian tunge ini anti a doi thiam chuan helai ram enkol tu fairy hi kani a tunge ka an renga mak min van ti mel ve ati a Arnold chuan she tak chuan fairy ni lavin doi thiam I ang emani alo ti a he doi thiam hi kordum vek ha in mun phia chunga athu a Arnold an doi thiam alo mu to te nen andang lam vakin a shelavani doi thiam chuan doi thiam a ni love ifing vak lawani hi engpo ni se ifanu khan engnat nange avei ivan chap na save ati a Arnold chuan ni e ka fanu chu na takin adam lo meka an soidana chuan siklesa in thak tur hi azolava chu chuan ataksa ti chawin engma po a e theilavani ati a doi thiam chuan animo chu na chu ti dam har satak ani asin no pang chu kumruk atling che in heng siklesa in thak danglam tur hian ati boy the ni ati a Arnold chuan engtin nge ka fanu hi kumruk atling to ti isha thei alo ti fara doi thiam chuan doi thiam dang lambi kani hi engkim ka shefe kalom alo ti a Arnold chuan nichin kha chuan ka fanu na chan ishat mi alo kha engkim chu ishabik lo avan angve alo ti chata doi thiam chuan sha e ma se nun ka nei ve a ka boy ve lutuk mi ta chunga thil thleng zong hi shevek turin min du em ni ati a Arnold chu lo thohakin ni lave apoi lave ka soi ve mai ani kha enge helai hmuna hian iron ti min pui turin em ni local ma se nang hi fairy ni lavin doi thiam ilo ni renganga boina na sa zoka min nu lu itum chiang mai ati a doi thiam chuan doi thiam zong te hi an swal vek hleinem keipo isoi doi thiam po chu lo ni ta ila engwangin nge ka swal ngotang
baka ifanu kiara ihi amel tha kati in kangai na chong takania ishiat mi alavin ifanu hian doi thil le thil mak chi sang sang hi aring tlata chu wang chuan ka thei pato pa pui ka do ani ati a bawrua ka chuan le khathem hi doi chhuakin Arnold da hne na chuan he lekha a hian eitu danglam taksiam nana bol hlaute a injia ka heng bol hlau zong zong te hi zong mula ka hne na irong kir le don nia he eitur hian ifanu chu kumkhwa atan atidam don ani ti in lekha chu Arnold da ape a Arnold da chuan ka fanudam na tur ani don phot chuan engpo ti ka in hwame ti in a fanudam le na turin theitop chwa atuma doi thiam chuan heng bol hlaute hian kumkhat chungin omdu hun bik tha an neya entirnan pakhat chu mei tha a izong mutheyanga adangle Augusta adangle chu September a te ati a Arnold da chu reilote in ngai to in ati tur chu a hre thiam ta a doi thiam chu mang tha in an ina afanukia nga chuan a let le ta a ina thlen chuan afanukia rai chu chaw takin khuma alo mu ba ma Arnold da chuan athil ti tumte chu afanu chu an shila ke rai chuan ma se kapa engtin nge chung bol hlau zong zong te chu voi khata izon mu theyang izong mu lo chuan kumtluanin kadam lo don ti na ani box si a anti a Arnold da chuan nilave du tak unaw som patni te chanpuina kadil don alom ati a kia rai chuan thele thelo hian unaw som patni te aronti a Arnold da chuan ni e kan khobula ram noya son unaw som patni te chu an cheng ni in an soya kanu nge po khan a soi thin heng unaw som patni te hi kum khat chunga tha ati nge asin kanu soi ang alo ni tak tak chuan heng bol hlaute hi voi khata min pevek turin kadil don alom ati a kia rai chuan kapa ithil dil chu an pek che iringami engwangin nge ithu soi chu an oi sakang che kapa I intina palang ti ka van hlau ti in apa chu angai twa hle a Arnold da chu nui sakin afanu chu an tong thlamwana nang ang vantir kau hi kanuna I om chung chuan engma in mintina thei hlei nem ka om lo chungin kan then om nu People's Brewery hian alo en kolang che kalau kir le fatang thatakin ilo in en kolanga People's Brewery thu hi ilo oi don nia ati a ti chuan an in chu a chwa santa ani hunte chu akal ve zela Arnold da po ram hnuaya unaw som pahnih te zongin kartam tak athang to a ram hnuai hun tina le tlang lian tak tak te thaler ro sa em le tuipui te chenin unaw som pahnih te chu azonga ma se bu polkara hriau zon ang hlovani an ma ni chu soilo an hnu ma reng renga hmu zo lo ni kha chu vurama akal lain thingkung mak tak hi a hmuta a chu thingkunga chuan kol theile kiwi hi alo ra kopa vursur seng seng hnuaya chuan Arnold da chuan thingkung chu a en renga aril ru chuan thilmak takani e kiara I han om ve se o heng thilmak te hi munom atidon mange ma se he thil hi doile thilmak ringot ani lo unaw som pahnih te kha an om hnai chiang mai hun bik neya ra thin theite anin ra thwa tlat mai ti in manmo takin chulai vel chu an en kwala reilote a unaw som pahnih kum khata thla som pahnih te chu a hmu thwaya heng unaw te hian sigle sa an thu hnuaya an da fekani thutlenga thukwalin an vai chuan an mai mi ching veka Arnold da chuan thutna zinga pakhat chu alianin aro pui bi kani ti a hmu thwaya aril ru chuan so thutleng chu ro rel na thutleng ani chiang mai a thuwa piangin sigle sa an thunun thin ani chuan tuna November tha ani meka so thutlenga thumek tlangwal so November ni in ading namami so December ani anga January, February, March, April, May, June, July, August, September le October te ani don so kavan lom tak em an vain an kim veka ati a masi Arnold da mabak chu akau he mai unaw te chu ama chanpui tura amin an ngai ani engtin nge ati ta kang ti chuan in ngai to afang in ro manna fel fai tak ani ta a
a korban chu aban bulre ta pot chavin aban chau tilangin thingkung phena adinga chuta thingkung phena tang chuan aban phar chhuakin ring takhian min puiru ka thomhno min lak sak vekani avan vot tak em ti in mang an mel takin an awa thasom pani te zinga December chu ron tong chhuak ma saberin thingkung lam chu an ena tunge ni antia arno da chuan pute u chanpui kangai ani ka imbol hlanin naupangin ka thomhno min ruk saka khovot hian min metlum nge yang vurla chu asu reng boxi a avan vot tak em ti in mang an mel takin alo changa unaw zinga pakhat chuan inbol turin helai vela hian dil a omsi lava khoilai hmuna nge inbol ti indil chut takin arno ta chu anzota arno da chuan chandan tur a shelo taksetani mase an hena chuan ti man po kanilo a fotlutuk khovot hian min metlum nge donani hi korhak tur kane silava khwatal hi ronlum se o kadam kho chuak mai tur anti a unaw som pani te zinga pakhat le chuan sopa nun na so chanhim sak kan du chuan khwa hi kan ti lum angai ani me hi rorel na thutlenga a thutangai ani ati a rorel na thutlenga thumek November chuan chutin kan tingot theilawang November ni hi November chu keima ka hunalom ti in alung ni lo hle a chuta arno da chuan thingkung phena changbok chuan animo apoilave khovel hi kamang tha a hun to aniange inva in mang tha ule anti chuai raya November chuan ama wangin chu pa baural tur chu ngai ngam lavin rang takin me chu rorel na thutlenga a thutira me rorel na thutlenga a thutvele vurte chu lautuin khwa chu alo lum chanta a chu vele pangpar pakhat me thla chawa par thin chu arom par tawa fa mai arno da chuan a bol hlo masaber chu a muta me kalome ti in pangpar chu ala a itea a akthata a arno da akal son vele unaw te chuan thutna in thleng le in November chuan ro arel chunjom le a arno da chu mechia anga in chei danglamin a opo ati danglam le a unaw som pani te chu apan le ta a an hena chuan min puiru khongain min puite u kamithi adela sakor chunga ka chuan lai takin arundel ringota tingaina ka shelavani fairy pakhatin November tha a sap thei ka e chuan kamit awar ngal tu thu min shilani ati a thasom pani te zinga pakhat chuan chunu thu soi chu a oilo kher mai a unaw te hne na chuan thla chau ni ma ila mita kho mu theina chu tiang mai maya adam le thei ka ring lo ati a an zinga pakhat chuan April ingai tuana salutu kani kha mi zong hian fiam thu tho in dot an soi hleinem ati a December chu enin unaw pa ka che thun ani in ka sha sap theite chu January thathil ani a thutlenga son kan thuve ange ati a rorel mek November chu a thutna tangin athawa January chu a thutir ta a ti chuan Arnold da pon athil du sap thei nge chu anei le ta ani unaw som pani te chu lom thu shilin rang takin akal bauta a hetiang hian a bol hlo November thla a nei kim vek tur chuan in chei danglam zelin a o ati danglama a chang le putar angten in ti danglamin a chang le naupang khongai thak tak lema a chang le a athil du te chu anei kim trep ta bol hlo nung ber chu nei har sa hle ton ani ti Arnold da chuan a shekiawa vur chunga utok ke niak ngei mai chu amamo tlat si Arnold da chuan July rorel la thutlenga a thutfele ro lo surin utok an lo chhuak don ti asia a ma serang taka chet wat fatanga ani ti asia a chan chu vur te chu rei lo te a an tui mai ton ani ti chuan a top nan a in che danglam le ta a ma se Arnold da van nei na chu akal tluang tatlat lo unaw som pani te ma a adin lai tak chuan thlina takaron thothutin a in chei danglam na chu a muimul te nen lam a ron len thlata a thlasom pani zinga pakhat August chu loading hluain nang hi tunge ini putar ini lo top pai ati a January chuan Arnold da chu en wangwangin hepa hi putar kor nei lo kan chanpui kha ani chiang mai
moi te u Peter middel nen po khan an vain ang ve alo ti a reilo te a Arnoldan ati boidan an chethiam ta a December ngai dan ani chia lavani Arnoldan ne na chuan ivan zak theilo ve kan na tho ti boin keini hi fiam thu tho nan min manga shemin I omnge yang ati a Arnoldan thiam thu asoi theima in December chuan Arnolda taksa chu tikhong vekin vur hlomin a taksa chu atwam chuak veka Arnolda chu vur hlom lian taka achangta ani chuti lai tak chuan an zinga doi thiam kha ron in lar thutin abula Kiara po aron shwai tel ve a Kiara in apa mu vele avapan hnaya kapa ti in lung chetakin a chap choi choya thlasom pani ta shil a hai kher mai ma se doi thiam chuan thil om dan zong zong kim chang takin a shil fia veka a fanunun na chan him nan khang thil te kha ati ani ti a shil hloma doi thiam chuan kathu soite hi in oi don lauti ka sha ta wangin a fanu Kiara hi karon shwai tel ve ani hi siglesa in thlak danglam wangin adam lova insha tangin eitur danglam tak chavin atidam theya chu wangin apa hi in hna ron kalin khang thil te kha aron dil ta chevani ati a October chu lo tong vatin animo avan poi tak em November khonga in engamatal hantite nilo engma iti theile silo me rawre nalal thuthenga thula khwa hi tilum wat fatro ati a me po asoyang chuan thungal vatin khwa aron lumngala vur khon te chu antui ral zauta Arnold taksa tuam tu vur te chu tui ve vekin machine pa ngaya alo changle ta a July chuan bol hlo nung ber chu doi thiam hne na ape a ani chuan rang takin eitur danglam bik chu asiam ngala Kiara I chu etirin choble chelin alo dam ngala ni eitura ezo chuan Kiara I chuan apa hne na kapa ka chakna te an lo let le to e ati a thau naw som pani te chuan kunin Kiara I te pa fa chunga ngaidam andila Arnold da chuan angaidam thu shilin an hne na chuan lom thu a shil zoka ti chuan Kiara I po alo shisel le to a no pang hlim thei tak ni in an pa fa chuan hlim takin an cheng dun ta se lani atopta